Ole, thu phát rồi ngay te hi an lo om ve le thina. Tu lai chu ka bua ya na ve riu maya. Khoi a mo mun dang dang a recording ka ti nga ya. Thom neu te lo om ve le thina ngai thatu ten. Min lo sha thiam don nia. Zan khat te po han sol ei kha thil buai thla ka ni thina wangin. Rem chan na mun a recording ti mai kha. Angai chang a oma. Ria thiam na thui tak kan nge na ni. Pasal travom sata bung som ni pasarina. Ziak tu MS rote riang von sai choi. Kharo keima len lungwal vom hranga kalau kale. Pak chei kha. Len lung savom hi angam fa chuan min lo dang ro ukhai. Len lung khua hi ol sam takatlu sop mai chi aninem. Tu madamin in chuak don hau lovania o. Amal te in lung ka por don khop. Ti in an om naram khok rum khop chuan vom sa ta chu a au rua to maya. Athinarim tak zet to ni ti hayru lo hian mengbial pup chung chuan arum mut to mai. Soitong khan sikpui bo ruak ani baka khua athim chiang to hle a. Dum deleng neu ti lo chu. Chulai thim tiang tur chuan eng dang eng ma be seingam ani to lova. Atu lam ve tan po chet ahar ang reng hle to ni. Chuti rualin an bo ruakin azir boka. Chulai ruam vot vintu nuaya po chuan keikani inti ve. Pasal tharual te chu chan thazok chan tumin an beka than film abol trak mai. Chutian u in show saku kuk thom chu vom aya le ral kaya poin. An om na lung pui phe na tang chuan an ngai thave khiawa. Ati mai lovani ti po an chiang ke kok hle. Kan u achu athin rim hle ni ti chiang e. Kan heti ta ka chuan engza ta tampo ni ro seksek. Kan mang thak turani. Ti hian kan piamual lampan son kan tol phei lekanga. Ani kan ral muala son aom thova. Du tokin kan be thei tura ngayang. Ral kayan anti sar chuan. Vomaya chulo bung ngatin. Ani chuan tuna tol phei nga lang o. Ti pain vomaya chu thom dim tak chuan atol chuak nga la. Ral kaya po in rang takin azui ve ngal zata. Fim kur tak chunga chutia enge mo chen thim tham nuaya antol phei ta ka chuan. Si pui om na zon. Vom sa ta om na ral le lam mual pang per chu antol thleng ta. Thom dim taka an bula thinglian ang reng tak phen chung chuan. An silai chu ka mai thei turin an in ring le ngal ata. Thom ngai changin an ngoi ta vang mai. Vom sa ta po aom na muala chang chuan thom dim takin. An mi beite tom na si pui thang korlam chu mengbial pup chung chuan apan thariau siawa. Nau pangte ani laya chang toa tiang bo ruakina anok kha ani to boka. Thim tham nuaya chet vel po an har sat lo tlang lea. Thom lo chuan alai riat chian tumin bengan tun sha maya. Chet sual mai an tum lo hle ani. Kan ua chu kan ral muala son aom ngai ka ringa. Kan thang ruam hi aron pan thave nge yang. Ti hian enge mo chen thom ngai changin han om deuh vang photila. Enge mo hle ka che chuak ngal thei tura kan om kha tha e. Vomaya bengbula ral kaya chuan hanti sa in. Vomaya po alo bungat ngata. Reitok fang thom ngai changa an om vang nu chuan. An rin ang nge in an thang si pui om na kor ruama chuan phun deuh sar thoman reta. Nui suk pa hian vomaya chuan. Ral kaya na ka kheu zavin. Kural kai. Kulai ruama khuan kan zong piang sen ho chu an la tom sen rengani chu. Ti khuan an du chen om ro se. An vai mang vek don ti na ni mai. Hanti sa in. Ni mai e. Kan ua po khana riat to thau ka ringa. Ral kaya chuan alo ti sam eta. An thom riat chu chiang le zuala riat tumin. In ring tak chung chuan chulai hmuna chuan che chang lovin an om zui tarenga. Chuti lain vom sa ta po atira khuang pui pasal tha te ho heron liam thlang na.
si pui omna kor kai tu a chak mual tlang zola tang chuan khuang pui pasal tharual te omna lam chu thim tham hnuaya thom dim thei ang berina pan thla hriu hriawa enge mochena tol thak nu si pui omna ruam bel lei mual po chuti lua in alha tol wang tia chuan arin ruk ange in athanga chuan phun deuh sar thom a hreta chu vele meng bial pup chunga athom hriat na lam melkuo chung chuan han nui deuh sukin eu karin ange in khalai ruama khan mo in lo tom khom thap mai ni anuam do ne wang om lo valen lung poisoi hlau om zia chu in redon khop lo ngai tak ro dam chuakin om hlawani chuan in van nei hle niang ti supa chuan thom dim takin thlang lam chu apan thale ngal hriu hriawa enge mochena tol thak le nu chuan khuang pui pasal tharual te om na po a hnai khat viu to mai thim hnuai ni lo se zong chiang takin anin mu thei to nge yang chuta hlam ni khat vel atol thak le nu chuan thom ngai chan pa in abula thing lian tak phen a chuan an chol le ri wanga anaw te pani kha ral le lam muala an lo om reng to angem nge be selo takin ral ho te hnai lutuk te hian an lo om to zok don ni mo ti te chu han ngai tu arau ravin ama chawa khosa ani miau lo awang chuan enge mo pala an che afu lo ve hlau the ani ti te chu angai tu azui rau mai enge mo kong zong tak chuan aril ru a ha ru ang reng hle ani ni e soitong khan anaw te ho hi hriam hrek hrok viu ma se hetiang hoi zonga in beina ang chia kher hi chuan ton hriat an langa lo em maya an mi beita zinga hian pasal tha ton hriat nga tak mai an tel ve ni tila a chiang hle mai boxia voi khat ke che sual pal zawa wanga chan che zo ka tang thei an ni zia po ka vai bel ti tlukin a chiang ke kok hle ni chuta thok lak hal pa hian a thom hriat na lam chu an ngai chang le wanga khuala athim em mai boxi ngopui chung duk thim rui mai le thasik khovat vin tu nuaya dumde eng neu bak chu chulai ruam tieng tur chu pakhat ma a om ei lo uluk takin thlang lam chu han mel ve bok ma se ramsa te anga zan mit nei ni bi tlat heklo a muhla bi tlat lovani chutia enge mochen thom ngai changa chulai hmuna a thut le wang nu chuan a thlang lok mautluk ni om vel le ka hian atira athom hriat ang bok chu a hrele ta chu vele eng mu theilo ma se athom hriat na zon chu silai chengkaw rap chung chuan tin ko ngal zatin uluk le zual chuan athom hriat chu an ngai chang le wanga vai bel beng khat zuk zo chung vel thom ngai chan le wang nu chuan meng bial pup chunga thlang lam mel vung pa hian an rum deuh nguta chuta thok lak hak pa han kiai deuh sukin in zon chun mudon khop ti sap pa chuan thom dim takin thlang lam chu a hnai thale ta hriawa chuti lai mekin ton ale buala po an thom hriat na lama bak lenga thim tham hnuaya tlan khan ni boka karlova hervalilon tlang in kho top na atira vom sa ta te ho kai chona kor ruam si pui kor kai tu mual chu thim tham hnuaya an ron in pal thleng ve hlol mai e thiana helaya tang hi chun kan thom hriat kha alha to hau lowang tuna kan omna hi hervalilon tlang in kho top na kor pui khania kan mazon mual hi si pui kai tu mual kha ani to maya kan film khurda wangai tong to na chuan an ti de usar sara ni e heta tang hi chuan a hla to hau lowang kan rin dan le thom kan hriat na lai vel po hi asual lo khopin karing eng po ni se si pui kai tu mual hi chuang chuak photila a tha nge buala chuan lo ti thop ve sutin ani kal phot mayang o ti pa chuan to na chu masa thurin si pui ruam pan turin an mazon muala chuan thom dim takin anin ham chho ngal zota karlova tlang zol thleng chovin enge mochen thom ngai chan pa in si pui om na lam mel ran chung chuan an han thu deuh wanga
an be se anga thom an hriat tak mai lova chuan an be dong man ang reng hle a ma se chu tianga wang ngota thom han chuang ngot ngam na chi ani lo ti la pasal tha ve riang ruang chuan ka vai bel ti thlukin an chiang hle mai boxi sai chuak lo ma sen ngai tuana ero abuai rudun hle ani thiana live hi silai ri kan hriat na live khachu ani ngai maya kan thlang khu si pui ruam kha ani to mai boka kan thlang live tak khu si pui omna tak kha ani po karinge amai ro chu eng thom ri wa reng ma hriat tur aom lo mai kati angai na hriat lo mel deuh tak hian buala chuan han ti deuh sa in thok la khal pa hian to na chu an bu ngata nia theme ang maka an re vung mai chu ni kan pia khur pui ngomual ruam zok so em moni don kan vom hrang ale anaw te chu ka ngai tu ang reng hle tak maya an ti ve sa chuta eng soi zui talem lo chuan beng tun sha chungin si pui om na lam chu an mel zui dun wanga tuibur muam da vel po ani man lo wang tia chuan an ral bel lei mual si pui om na thlang ruam zon pang per dewa tang hian silai aron puak tadur maile chulai hmuna tanga silai apu ale rual deuh tho chuan an om na mual mong si pui korkam de patang hian silai aron puak rual le nga dura kor chunga tang chuan na tuar rum ri le thin rim in ro sa thom chuan aron zui ngal zat mai bok karlova an hriat than em an thian pa vom sa ta ngei mai chuan korkam le lambel lei mual ngo pang pera tang chuan ring treng chezat hian aron au zui ta that mai le chu vele rang lutuka asilai cheng chu kau ngal rapin I hile kan vom hrang nge ani karin ruk dan chi ani reng ani ti pa chuan to na chu tho hluain khai thian teu lo zam hlek suang cheu kharo len lung wang kho chan zam ngai lo wal kan lo ka le angam fa chuan min lo dang ro ti pa hian si pui lam pan chuan atol thangal riau hriawa buala poin rang takin azui ve ngal zata anrin lo le be sei lo lutuka chutia an chak loka thian teu lo zam hlek suang cheu ti thom an han hriat ta ka chuan vomai le ral ka ya chuan thom lo chuana an chak lam chu lo mel dun ngal zokin hio ku to na ten ngat mai ti sap pa hian vomai ya chu an kiai deuh saka an u ten ron thlen bel tabok ne vomai le ral ka ya po atira an bo ruak ton angot chu an ni bik ta hau lo an phur na sato maya silai so zot pa atran mun siam that sat pa hian nang ni zong phiang sen ho eng mi po ni ula len lungwal te laka hian damin in chuak don hau lo ti hi hriang cheu len lungpoi soi hlau om zia hi in hredon khop thate te a thil soi pui thei hlek lova in om man chu in mudone tin ral kaya chu an au deuh thata karlova an chak lokatang chuan thom ron ri deuh satin vom ai tiaron ko thop deuh sat tu awang chuan vom ai te pani chu rang taka hoile vutin heta hi kan ome ti in vom ai chuan an chon let ve sapa tona le buala poin an nau te pani chu rang takin an fin ve ngal thuaya khai kuton nang ni la ni reng cheuin eng ti tiaron lang ve hlol nge mo in ni le makti mel deuh takhian ral kaya chuan an ti sa kan ramwa kholam hui pui ngo zola kan chol than dai lai takin helai vela silai lon de ul thom hi kan hria kan ngai thalovin kan ron po thalol chewani ber hi hei kan rin ruk ang nge in thila lo thleng le ta boxia kan ron kal sual lo hle ni ti in to na chuan thil om zia an soi sara athu hima naw teu koilam mi nge mon ni reng le an vatlang nel reu ve mole ngam pataka kan ram chung ten ron dailu mai buala chuan lo ti ve supin anin chaldan hmanga kha chuan tlang lian pasal tha ten ni ome kuvom sa tan thil om zia hanzo an tum deka abob loka thula in kan heti tarem rum mai ani hi an ho tu pa ber kha kuvom sa ta khan a hliam tlatin ka hria aruk tak chuan an buai to khopin karing tin ral kaya chuan thil om zia chu an soile sara a that chu
ani anu kan mang thaka ngati nia chu tiang zong reng kho satana na chuan an zon chuan mu khopang ani chuan thian pavom hranga hi rale lamwala sona omani mo ha chang thial deuh rap pa hian to na chuan an ti thop deuh sata o ome nichin po khan ram chung khok rui khopina in ro sakle ku to kha nui suk pa hian vom aya chuan alo ti sam eta a tha chu heti ni chuan kenin helama tang hian kan beizuyanga ama ero chu thanglam kora an tol thazel tur hi kan ven angai don ani tunan tomna korpui khuan hervalilon kor chua thlang ngawang luile luipui infin na thlanga sakei lui kha afina leipui fingchen vela sakei lui khuan ngawang lui afin vele a kulaya tang khu chuan alui hi alian angreng viu tonia ralan kai man vai izongin kan buai pher donania khowar mangeya kan chinfel man angai donani engpo ni se mun nia in thenila athat karing thian pabuala le ral kaya hi heta hian omsela chaklaman tol chotur lodang tlat se kenin vomaya nen thlang dewa khuan kan tol thla anga kan thoma tang hian thian pavom hranga chuan kanom na zona thathiam mai tura nga yang chu tha kan tiem tia tonan an chet lak dan turan soisar sar chuan chu tluka tha chu om chuang love buala chuan lo ti sapin vomaya le ral kaya po an lo buve ngata ani chuan cha chuang ngal mayang o khaile vomai ti sap pa chuan an thlang lam dewa to na chu atol thangal thuaya vomaya po in rang takina zui ve ngal zata chutia an omna tanga to na le vomaya thanglama an tol thak ta ka chuan buala le ral kaya po tran mun siam rem pa in ral ho te tom na korlam nai deuh hreta thom dim tak chuan an tol thlave ngal thuaya tuna zat chuan an boruak chu amai mai to lo hle ani ti hai rual ani talo a khoilam ve po thom chu an om hlek lo mai boka are hian are duk mai ani chu ero voi tam har san na le mang an na lo pal tlang to len lung mi sang te tan chuan fim khur angai hle ani ti chu bengbula hril tuk zeta chiang ani loisi chu tiang bokin khuang pui pasal tha kheng lo tale akoi te po an be seilo thilin a thon ta ka le an rin aya an mi beite de an khirnek mai chu aruk tak chuan an be dong angreng hle to maya anin nga na an ho tu pa berla korkam lung hengin a tho trek chu ani to mai boxi chuwa chapa azat ve deuh tho mel malam ngen mudong an hlom reng to mai boxi ne soi chuak hlom lo ma se an be dong rutlang tak zet to a khuang choi thlale nga zana leka puisa nga an lom nu te ne na bia thu thum in hlan le hun tur chu an ngai tua phak to me lova cha chu ani e nie tunan hun ton me ka hi chuan a che si hloka ti kha an din mun dik tak ani miawa tunang huna voi kha chet sual poisia hre chiang tu ve tho kha an ni ve tlata wangin thompo an dim hle a an chak loka an mani ron be tu te zinga mi vom hranga in ti in an thian te pahni aron hliam te po na ti in rum ma se boy som tur po in an cha chuak ngamri tlat lovani chuti lai mekin vom sa ta po atira omna tanga mautluk ni vel zeta in dap thak le nuwa a omna thingbul phe na tanga thom angai chan le wang nu po chuan thom dang lam vak a hreri tlat lo maya anaw te pani kha khoya tak omang mo ti te chu han ngai tu arau ravin nichin loka a thian pa to na onge a hria ta wang khan le lama chuan angai angam angreng hle a anaw te pani nen khan anin moto angem ti te chu angai tu rau mai chuta thok lak hal pa hian han kiai deuh sukin eng po ni se eng em kan tilo tura ngai la thian paton e ka chuan eng tin emo alo kai hroi thei tura nga yang ti rau pa chuan an nui zui vura chutia eng emo ngai tua aril ru akom mel lai tak chuan a omna tanga hlalo te a thlang kora eng emo han ri deuh rak thom chu a beng thazet chuan a hrele tatlat mai le chu vele vom sa ta chu han rum deuh ngatin
fu do ne ti sap pa chuan asilai cheng chu kau ngal rapin thoma hriat na zon chu uluk tak hian atin ko ngal zata Karlova athom hriat ang bok chu azon sia kora chuan a hrele tatlat mai mengbial pup chunga athom hriat na lam chu tin ko ngal zatin asilai cheng ahmet per trap ti chuan rale lam kor kam dep a om na zon chak deuh hreta tang hian an om na ruam lu khat vek khoparing hian silai aron derwal thot maile silaya puarwal deuh tho chuan tre thom ron chuak ngal thatin tlan che thom ti hriat tak hian thanglam pan chuan thom ari thangal ruma chutiang bokin atira ral ho te pani aka thluk na kor zon vela chuan si puilam pan zong in thom aom ve ngal zat boka thina thang voi tam lodai pel to tu len lung mi sang vom sa ta chuan chu hun tha ani ti a hailo mai baka a thian te hi an lo mai bi khau lo ti po a hriat chian pha hle ni chuta ranglu tuka tho chuakin mengbial pup chunga kiai suk pa hian si pui om na lampan chuan aduk chongal pura chutiang bokin to na le vom aya po ranglu tuka cha chuak ve ngalin thom om na kor thanglam chu chak zatin anpan thlave ngal pura si puilam naya om buala le ral kaya po an thian te silai apuatak dura chuan in ring takin tranmun an lo siam thave sau sawa an tuman chiang ke kok boka aponga takan buzol ron thai dar tumngot tu te hi chuti maya chua zalen chu an tum hau lo che heile kanau kan thian ta chuan thalan thale ta thanglama tol tha kan tum nge ani arinom engpo ni se reilo te thom kan han ngai chang hlekanga thom danglam kan thetalo ani le thian pato na ta kan fin thlave don nia buala chuan han ti sapin ral kaya po alo bu ngata bualan athu soilai a soi zo man tro kang tia chuan an thangkor ral ho te tomna tang chuan si puilam panaron chori deuh sat thom chu an hreta chu vele buala chuan ral kaya chu han kheu zavin khaile kanau kan huna thleng ve don ta in ring role ti sap pa chuan a silai cheng chu an kau ngal rapa ral kaya po a in ring ngal at mai au bualan thal a thal ruala a silai cheng chu met per ve ngal mai thei tur chuan a hum het ve sau sawa Karlova an thom hriat chuan an om na zon aron thleng ngal thuai mai renga chuta le I helovin buala silai chu apuak ve ta dur mai le buala silai apuarwal deuh tho chuan na tuar rum deuh pok thom le patling thin rim in ro sa thom chu aron chuak ngal zata chuti rual deuh tho chuan ral kaya silai po ral ho te om na lama chuan a de thlave ngal zar mai bo oi panga tok nge tok lo ti ero hriat vanisu patling thin rim in ro sa thom le na tuar rum ri in chulai kor ruam chu akha ne ma wang chuan malman faktur thom a hriat hlei thei tlat lovani korkam ding taka melpa asilai sole zot pa hian buala chuan kanau hetia thom kan nei ta ka chuan helaya kan tom sen rang hi afu don hau lovania an be dong tal vel hian kan om na lai hi an ron rin sai ve dop lovang ti po hriat vanisu ti hian kan mazon si puizol lam so kan pan pheyanga mel ho te om na kor chua hian kan lo om don nia bualan an ti sap chuan ral kaya po lo bu ngatin ani chuan ku bual tol phei ngal mai ango ti pa hian si puilam pan chuan ral kaya chu atol phei ngal hriau hriawa thom dim takin buala poina zui ve ngal zata si pui om na kon zol an thleng phei trep tia si pui kor ruama tang chuan nau teu tuma khazam hlek suang cheu tlang lian lal zakhupa mi sang wal te hi tu lakama tlom thu kan cha ngai lo pen khat po kan tol tur ani lo kan ti ta sa thisen farral rai thlengin kan tang tur la ni khaile zong phiang sen ho khatia in ral sai vel lo khan angam fa chulo in lan ro ti thom ron suak thatin chuti rual deuh tho chuan atira buala le ral kaya om na zon chungen mu chuan aron deng ngal dot mai heu kan zong bak thakho mai chu
thing lian lal zakhupa pasal thate mo lo ni phiang sena an ngamani ngai chuan a hlepon kan in hlepral rai mai talong ha chang thial deuh rap chung hian buala chuan an tiram deuh muka chutia a u bualan kaman thla ta ka chuan ral kaya chumeng deuh kokin makati hmel ang reng hle a tuna an mani ron beitu te hi tu te nge an nia khoi khuale tu nge an ni po a hriat chian lo kha ani hian engtin nge a hriat bik ti te chu angai tu angal rau maya an bo ruak tonin azir miau lo awang chuan thil thui tak in zona hun la ani si lo ril ru hel kam nei deuh trau chung chuan thlang lam chu amel wang ringot mai ani chutian thlang kor ruama in ro sa thom a chua hnu rei lo te a an pia bel lei mual ep ral ho te om na chak lo ka tang chuan treng zatanui thom chu ron chuak ngalin wai chutia tlom thu in chak chuak don lo ani chuan ral rai thlengin kan in be aniang chu tulal khuale tuipo ni ula nuam satak chuan in chuak don lo ti hriang cheu len lungwal te hi nu thuri zuam ngot chi kan ni lo ti in hre don chau in ngam tak tak ani ngai chuan helai si puizo la hian chemsen nge in kan in be don nge ti khan karon lu chua don cheu ti that pa hian vom sa ta chuan a silai chu han met puak le durin treng zat hian an nui zui uara heu kan zong ho kam thla chuan kan vom ranga cheka po hle ni mo kan heti ta ka chun kanau atop kan thlen nge angai don ani hi kiai sup pa hian buala chuan a han ti thop deuh suta buk ngat pa hian ral kaya po alo kiai ve suka ania hnu ngam le ngam chu chem sen nen kan in be anga ti nia pasal tha dik takin ni ngai chuan za lo ngai ula khale kan lo chuak do ne mi pa takin kan soi fel aniang chu kor ruama tang chuan o hian aron ti le a in duang chuan ni ro se a hle in hle ral rai in ti ani poin kan in hlep ral rai mai aniang chu amai ro chu fin kherek in chuani vai zong in a poi hleang le tuna lo chuak tak ro ke ni lam chuan mi pa takin kan lo nga kang cheu khaile thian teu kan tlang lian pasal tha te chuan chemsen nen nge ya buaina chin fel an duani mela kha puyan lo chuak do ne tu man thal lo thla lovin si puizo la hian kan lo nga kan eng chu ti in ring zat hian vom sa ta chu an aw le lava chu ti lain to na le vom aya po thlang lama tlan che thom an hriat kharang taka zui an ni boka thim tham hnuai po ni ma se an hun tonin a zir bok nen adu kin an du khlapur maya him dama chua chu an tum lo hle ani ti mia bertan po hai rual ani lo chutia enge mo chen an in thlak nu chuan anom na korin sakei lui afin na lai thlen ma ngawang lui afin na kor kam zaw la ya chuan an mi ta chu an phata anom na kor ruam le ngawang lui in fin na kor ruam chu avan honga zaw boka si pui ruam ang em chuan a thim lova pol ku thalai hol eng poin chulai ruam chu chun en de uawa wang chuan ama an khosak na ai chuan chet vel po nuam takani luimong lam hoya mi pahni ding chu kap mai thei tura in ring ran chung chuan an hnai phei hriawa anin kara mautlu khat lo liam aom to lawang tia silai tin ko wa chung hian to na chuan kha che to hleksu pen khatte po han tol le te dek u kangen mu hian a hol nge yang cheu an tivin deuh thaka an rin lo le be sei lo lutuk maya chu tiang thil an han ton ta ka chuan tlang lian wal pahni te chu phu deuh zokin eng soi set lo hian luimong lampan chuan an tlan ta phut mai le chu vele ehe ti rual that pa hian to na le vom aya silai chu apuak rual ngal dura an silai apu rual chuan tlang lian wal pahni te chu pai ang thorin trio phawa chuan an hlom ngal top mai chuta asilai chu rang taka the thangal thuain sep tak chuan ti sup pa chil chak phurin vom aya chuan chempui nen chung ho te om na lam chu apan phei ngal thuaya to na po rang takin atlan phei ve ngal vata kanau engtin ngenom nu kan thla fel derem ni to na nan ti hul hak chuan
kuton an la tha fel chi lo ani mele hei pakhat phei hi chu ala har than mel fu mai eng tia han ti chinge moni don rang taka kan chin fel vat lo zongin kan thian te kha an ngai tuam riau mai ti in vom aya chuan alo chang sam eta ani chuan kanaw rang takin an lu hi la vatila kan le ngal nal mai don nia tona nan ti le ta ka chuan niang miang ti pain vom aya chuan pakhat jok ngong chu azai sak ngal bora len lung khomin naute khoi chu poi takani renga sin nawa ti pa hian to na po chuan pakhat jok ngong chu azai sak ve ngal bor mai boka chutian thil ti tumber be sei aya man chin fel ta ka chuan an mi tha te lu ak chungin an thian te om na lam chu man mo takin an pan chho le ngal wanga chuti mek lain si puizol lama po thim tham hnuaya in be chu top sanin mi pa chou le chou angam fa ke kani in ti ve ta chuan chemsen ne na in ma chona an buaina chin fel tum chuan an lo in sing sa ve meka an ho tu pa ber pasal tha khuangan hliam pui tur ma se atha chang dol tu chal ku ngale ai rota an la dam miawa wangin tlang lian walta chuan zam tum na thin lung put chu soilo launa chete ma an la nei bi khau lova an thian engemaw zat hliam pui tur tele nun chan ta te thisen phubalak an chak na chuan thuak fim putir hlei theilovin an ngai tu na chu anubut to maya an kal kham zonga chet lo tho tu heng len lung pasal tha te hi helai hmuna da that mia khowar ruala len lung khua chu phing chil man an la tum fanani anak hliam atanga thisen chuak tur hup chung le then sai de hlak chung hian ai rot chalkung ke ro hetiang hian om to maila hetiang em a lal zakhu pa pasal tha te min naw tu hi he ka hring chan chung hian voi te khat ma kala tong ngai haulo kan heti ta ka chuan kan ni kan ni mai talong tlom thu cha ka dam sen lol ai chuan heng lai hmuna tanga pial ral kai hi ka thlang zo ke chutiang ta kamin chau tu te la ka chuan nia khat po kan tol tur ani lo ti khan kan nau te ho pang himala om zong kha hruai ula kan buaina chu han ching fel tak ro an zai nan luron la phier ula an ro em an khua po chu kan beizui ngalang theilo hian pasal tha khuanga chuan an ti tham de utriaka ku khuang lungai hausu ti khan hadam takin lo om to khai kan zong phiang sen ho mai chu kan han da tha phierang lal zakhu pa pasal tha te hi heti mai anu thuri zuam ngot chi kan ni ne longai takro kan lalte du dan takin kan senge yang salpo kan koi ho baka heng len lung ho pasal tha te lu hian kan salama moi ngai bokang hachang thial de rap chung hian ai ro ta chuan an ti ve ngala eng soilo ma se chalku nga po alo bu ve ngat mai chutia si puizola chuak chho mai tura tlang lian pasal tharual pangdamala omte an in buat sai mek lai chuan an thlang hla ang reng taka silai puak dur thom hi an hrele tatlat mai heu kan ngum kha kho mai chule nichina kan nau te thlang lama tlan thla te kha an zui ningat mai engtin om zel hlom takmo eng poni se mi pa fa le ar hluisenin damreng kan thlahel hleinem nau teu kakale angam fa chuan min ron zui ro ti hmut pa hian chalku nga chu tho thurin si puizol lampan chuan a in dap chho ngal ruka chuta khaile len lungphiang sen ho tlang lian lal zakhup ro puya pasal tha te kan lo chuak do ne mi pa fa dik takin ni ngai chuan min lo ngak ro ule ti inan au zui lunga chutia tlang lian lamte an ron chua don tak ta ka chuan vom sa ta po ki ai sup pa a thado ne ti hmut pa hian tho thurin an au zui ve nga lunga elo chuak tak ro mi pa takin helai hmuna hian engkim kan ching felang ti pa chuan si puizol lam chu apan phei ve ngal vuta si puizol a thlen phei chuan a chak lungpui phe na tanga thiana ron ti thop deuh sata wang chuan chulam chumel vutin tona antilet ve sapa
buala le ral kaya kan ni helama hian ron choro o chuan ron tile in thok la khal pa hian han ki deuh sukin olo chuan lam chu rang takina pan chong mal thuaya nangnin ni mo buala khonge voma ya te angai na rian mel lo deuh tak hian vom sa ta chuan han ti sar sarin thanglama khun thian paton ane nanom nichina silai thom kan riat kha anni ani nge karinge thanglama tlan cheta te kha an ziani mel buala nan ti chuan vom sa ta chu han ngoi deuh wangin enge man tilo tura nga ila anron lang vele mai tura nga yang engpo ni seral kai izamem anti deuh daya ral kaya chuan room deuh ngatin khai ku vom sat zamla love a eng aya chun nge mokan zamte lulang ni kapa khan heng huna zam mai tur hian thu min thalo tlatani alo ti bung deuh ngata chuta thok la khal pa hian vom sa ta chuan ki deuh sukin atha khatiang tur khani rengani ani na taka chuan anni lampo hi thile hliam enge mozat an om ve to ngei dona atira kan muang zat khachu anni to lo topang amai ro chu film khurna ero kan lo turani chuang lovania engpo ni se kan mel ho chu lo chuak se keiman ka machon masa beranga fin kherek chuatum anom le om lo in lo mit mei reng don nia thian paton atepo anron langvat tura nga yang anti le ta ka chuan buala le ral kaya chu an lo bu ngata vom satan si pui om na zol a thlen pheya tanga buala te fin nu tuibur muam da vela chuan an thlang si pui mong kor ruam chu aron ri chho deuh sata tlang lian pasal tharual te anron chuak chho me kani ti an thathiam ngal mai karlova thom chu ron nai chho zelin si pui zol anron thleng chho ani ti riat tak hian chalku nga chu aron ri ngal bor mai kan le lung pasal tha huai sen te chu khoya nge anom zota an vare te thap ve nichin kha chuan an auring ve fiu ani lom ni kha ai rot a phowua ka hian an huai vi wanga asa se tak tu re ro chuan an dol le viu si te hi ani re wange an ti de lunga thiana kan theta lo le in bum na thil te hian ni lek lowang mo shep tak chuan chil chak phur pa hian ai ro ta chuan alo ti ve bula chuti lai tak chuan an chak lung pui phe na tang hian khai thian tu kan lo nga na chu rei ang reng viu to sin kan lo nga na lama chu ton mangrama kan lo leng man hle to nia an be sei lo lu tu ka o in aron ti thum deuh du ta ka chuan tlang lian pasal tharual te chuan olo chuan alam churang zat hian an hoi ngal thap mai chuta o bok chuan thu tam soyangai love kan ti tur chu ti hian tingal mop mai la atha mai lom ni mi pa fa in ngai tu na film tak manga thutlung na kan siam to chu dik takin kan hlen chu kan yang chu aron ti fel le fak ta ka chuan chalku nga chu han room deuh ngatin nawa ni tu ke a tu man fin kherek kan chu hau lawang amai ro chu in thutlung na siama hian in chiang le tura ka nga ya chuan atlom zok lulaka kan tian yang chu engpo ni senau teu hunin min ngak love malam pan zel tur kan lani khamo elaya kan buena chete awanga khua kan var mai zongin thil dik berpo ni lo chuan arang lamin then khat khan me pui han seplu ula kan len lung pasal tha huai sen in ti ta chu han sing fel vat jok te ang u an ti le lung chuan an nau te ho zinga then khat chu chengal sokin karlova chulai si pui zola chuan me pui an chep ta hlua chutia meyan en ta ka chuan boruak vot vin tu kina engemo chen a me kha an ni to boka nai ro ti ngai hau lovin an me chem chutlang lian wal ta chuan an nai sat hloma atiran in beina khan len lungmi sang te kutuarin an lo hliam na sa hle le ngala mi som thum tha zat khanima se tuna zat zong som tha or chawan ni to ni vom sa ta te ho point an tom na lung pui phe na tang chuan tlang lian ho te chu an thlir thapa ponga taka fin ngal top mai chu thil ti mi a vom sa ta chu na ngai tlat lo mai engpo ni se bola ralkai
ti hian rala tangin min lo vengula keima ka zukin lanange atrulta ni le enge mochena nang iron lang ve don nia mi engza chiange kan ni hi an hre haulo buala dara ben thak pa hian vomsa ta chuan an ti sa ngoi te thiana nang ma chau ta chuan a fu lo thei ve tlatania ka local ve nga lo mayang buala chuan lo ti le vatin e thiana ni lo ve thian patona le vom aya po helai vela hian an om reng toin ania karin ni keikalan chuan kan thiana chuan hril kher ngai lovin chet lak dan tur chu a hriat thiam mai karinga buala mel kuau chung hian vomsa ta chuan lo ti sam le atin a thozui thura tlang lian valte omna lam chu apan thlata cheu mai le ti kha chuan kan in mu chiang thei to mo kan ti tur chu kan tran ngal mai donem ni an ti fiak deuh thak ta ka chuan tlang lian val rual te po in rang zetin thom lo chuan alam chu an hoi ngal thap mai an chak loka silai le chempui hum run chunga zam mel pu ei lo le pa ai rialam lek wanglai hun mang chho tran mek ti hriat takin kik van chung le mengbial pup chunga alo chuk mel run mai chu phok deuh hra chung chuan an thlir thap maya khamole tapo han soile tur kan nei le panga abung bula khan khuang pui pasal thate tia khuang pui kalo ti thlachar chara mase engemaw chena hian tlang lian nenan in pol le deuh noka ti chuan khuang pui kan ti kha tlang lian hini om tak ani le ta ni engpo ni sela ngai thatu ten beng kan lo herrem mai tura ngaila khalai kho ni ming lo lang kha khuang pui khatel velo tur zo kan ti kha lo hrele ta mai la a thao me adot le a chuan ti sual lo ram kan tum to don nia ngai thak tui vek ule